July ni 26, 2023 a ni a. Manipur tualchhung buaina chungchangah Lairam Isua Krista Baptist Kohhran chuan vawiin khan ngenna appeal siamin Manipur State-a Kuki Zo Tribal mite chunga Meitei community chhunga miten tharum thawhna leh nunrawnna uchuak tak an thlentir hi Lairam Isua Krista Baptist Kohhran chuan runthlak a tih thu tarlangin rapthlak an ti tak zet a. LEKBK-in thuchhuah an siamah chuan May ni li 2023 khan Meitei mipui inhawrkhawmin Kuki Zo Community hnuaia Vaiphei hmeichhia pawisawi lo te chhun engah saruak ngal ngata khawlai dung fanpuiin an pawng sual zui a ni tih thu hriat hi a rapthlakin paidam rual a ni lo. Hetianga nunrawng taka chetna hi kan dem tak zet a, a tuartute hi dan hnuaiah dik taka rorel sak kan phut tlat a ni tih an tarlang a. Manipur-a Kuki-Zo community te hi kan thlawpin kan dinpui tlat a. He thil rapthlak tak tuartute leh an chhungte tan Pathian hnenah chakna kan dil sakin rinnaah ding nghet tlat se tih hi kan tawngtaina a ni. Kohhran te leh Kristian zawng zawng te dikna a lo din chan a, thil tisualtute hrem an nih thuai theih nan bang lova tawngtai turin kan ngen a. Manipur-ah hian remna leh muanna a awm leh thuai kan duh tak zet a. Manipur-a remna leh muanna leh rorelna dik a awm theih nan tangruala hma la turin mi zawng zawng kan ngen a ni tih LEKBK-in ngenna an siamah chuan tarlan a ni.